Maria Jos Alvarado Munoz hi kumsang khazakua somkua panga July ni somni pakua a Honduras mar thlang lama thingtang khote takte Santa Barbara a Teresa Munoz le Vegeta Alvarado te inkara alo pianga unaw meichia pathum ni in anau pangber ani nge ni anu le pa te hi mi hausa an ni lem lova ma se an fa ten din mun thazok le sang zok an thlen theinan an thokrim hle thunga Mariano panlai zong hian Honduras a hian poisaleng vel atam wangin thil ato pha le a na thoklova teiro lai mai an tam wangin agriculture lama ma an son theilova hei hian an economy po ati tla niam na sa ema balhla le coffee chau thar chua an neya an rama cheng azawe vel chu rethei takin an nung ve trok ani in hlona wangin an ni tharet po chorualin dollar nga a in atlem zoka chu mai baka dan bo chiat na a hluar ema Central America an ram chu dan bo chiat na lama asang ber an ni bokani heti la hian Maria te chung ko hi middle class vel an ni a an nu le pa te chuan han fa te chu thei top chu in an en kola nung changmoi le hoi hom taka om dan te mi za der dan te an hrilin a thei angin kong hranga an fui phur na sa ve hle thin ani an ram din mun a that lo em awang hian Maria te u naw po hian chu tianga midang te anga ber chep taka an dam chung hun man chu an hlau le a lekha po an mani phak to ka an zirna sa hle thin ani an u naw hi a upaber Karina a upaber dot Sofia le ano pangber Maria Jos Alvarado Munoz te an ni an mela tha in an taksa amoi boka an du omin an lo thang lian chho chu an fingin lekha an thiam boxi a mi an hip thei hle a ti chuan Maria kum som panga ani kum sang ni soma chuan a chung te chuan beauty pageant in ti siak na atel ve turin an du hle a Maria po chu a chung te duang chuan atel ve ta ani a hlo thling hle a kumsang ni som pahni Mars ni som thum pakhata in ti siak na chu zo ni in pahni na din munlai a ho phange nge a chuta tang chuan Maria chuan modeling lama thopui tura somna adong na sa a hun tam jok chu an ram khopui tago sigalfa a mang tani a mai ro chu heti lai vel hian Maria pa chuan cancer na alo nei renga tharuk zet anin en kol nuwa a boral tak nge a an chung kwa chuan apa boral chuan tuar tak zeta abik takin anu chuan a tuar le zuala in chung khur a en kol na mai pi alama ama nun po a ngong na sahle ani Maria u naw te po in chutia pa ber an mani khuwa khir tu ber om talo chu an nun a zalen pha in tun ma a an nung changmoi tak thin te chu an hlo zowa abikin Sofia ani le zual kumsang ni som palia chuan Maria po kumsom pariat alo tling ve ta a Miss Honduras in ti siak na a chuan tel le in hemitrum hi chuan pakhat na ni in Miss Honduras atan thlan thlin ani tani Maria tan chuan he thil hi lo thlin na ro pui tak le anuna thil chin chiat tlak tak atlinga chu mai baka akum le maya Miss World in ti siak na London a nei tura chuan anram Honduras ai o in akal don ani Maria hi alaizon nu Sofia nen hian anin kom ngei zual le a Sofia hi Maria u chi ani in Maria ain kum nga in a upazoka a hring nuna hian thilung chiat thak tak atong ve na sa hle nge a kumsang ni som pahni a apa thi nu kumle chia kumsang ni som pathuma chuan abial pa in athi san le a abial pa chu mi tha ani nge ni athi lai hian abial pa nen an khosadun nge a abial pa thi na hi atuar le a hun engemaw chen chu mule malpo anei vak theilo nia soi ani bok ma se tu na chuan Sofia chuan mi padang tong le to in a hming po Pitaka Ruiz ani a ani nen hian college an kalna atangin anin zui chara Sofia hian high school zirlai bu
puitling to tan zirtirin tuition a hong thina pitaka hi azirlai zinga mi ani bok Sofia a in tlemin akum a upadeu zoka mase Sofia eroin mani aya upazok han ngai zon chu thazok viewin a hre thunga anin de tana tang chuan nuam anti in an chuak dun fo thin bok mase anu eroin Sofia ngai zong chu afanutan chuan adu lo hle a afanu Sofia hna chuan abial pa chan chin te a han zo chian chuan Sofia chuan abial pa chung chang chu fia taka han soi tur pakhat ma alo hre hau lo maya anu bula chuan abial pa pitaka chuan amimal thil soi adu vak ngai lo thule ama poin a zo lui ngai bik lo thu a soya mase anu chu angai a that thei tlat lo wangin Sofia bial pa chan chin chu ama rem hriat na in alo chui ruta thovani reilo te a hre thuaya a hlo ange in pitaka chu a u naw pa le a pa te an thi to baka ama po chu damdoi tol ruk chung chang vela a in nam hnoi fo pu ani ti a hre chuak ta a anu chu a hlau thong ta hle a Sofia hna chuan a bial pa chu then turin a hril ta a mase Sofia chuan then atuma piangin pitaka chuan Sofia chu ama kalsan lo turin a the ma thlema Sofia thil lo ton to rap thak tak tak te a hriata wangin aril ru hne dan a thiamin engtin tinemo a thlem thlu a Sofia chuan a then thei lo le nge thina ni chu tiang chuan in kop zui zel ma se pitaka chu a thik thu a che ema ku thak hial te po a ching nia soi ani bok Sofia chu a hau bet bur maya mi padangin an biak hlek po in a thin chu a rim lur zel maya Sofia nu chuan a fanu chu a bial pa chu then turin thu a ron chun zom zel thowa Sofia nu chau hi Sofia bial pa then tura ti tu anilova ama Sofia thian te ngei po hian Sofia chu a bial pa pitaka chu then turin an tina sa hle thina tuna a bial pa aya tha ama ngai sak tu le na po thogrim zok ala mu ngei tur thu te hrilin chu tiang zong mutur chuan ama ngei po chuan theina anei thu le a phu hlia thu te an hril fo thina ni ti chuan hun enge mo chen liam hnu chuan Sofia chuan tle rol kum som pasari mi in abial pa pitaka fa a pai thu le fa a hrin sak thu a hreta a chu thu chuan Sofia chu atina tak zeta abial pa pitaka chu akal san tange nge ni mi te chuan Sofia chuan abial pa chu a then hlen don tak taka an ngaya ma se tha enge mo zat aliam le ta ka chuan a thin rim na le ril runat na te chu alo zia om ta ani ma na pitaka chuan Sofia chu engtin tinemo a thlema ngai dam te dilin bultran thale turin na sa takin angena chu tiang taka angen taka chuan Sofia chuan alo pom le tange nge a ti chuan anin kop le ta a mase pitaka chuan anun hlui chu alo la sim reng lova Sofia chu kut a thak le ta fo maya chu tiang reng chuan an nun chu an mang le ta ni November tha kumsang ni sompalia chuan pitaka chuan a pian chamlom na hun party a buat saya Santa Barbara khodai fema restaurant pakhat agua kwa chu a hayara a birthday chu hriat reng tlaka man adua a in buat sai ro pui hle a abial nu Sofia hna chuan anaw Maria chu hruai tel turin ati boka Maria chu anram aioa mi suak inti siak na tel tur ani awangin alar ve hle nge a hei wang hian a birthday lom na chu atiro puile zualdon hle ni in a hriani mase Maria eroin alo du lo na samaya pitaka hi angai na lovin alai zon nu tan adu lo hrim bok nen chu mai baka ka rei lo te nuwa anram aioa mi suak inti siak na a London a kaltur ani awangin in buat sainan hun man adu to awangin chu tiang birthday party mai maya kalchu alo du lo bur maya mase Sofia chuan ngen tak te in angen baka reilo te anom nuwa an hole ngal mai tur thu atiama chu tia athlem ta ka chuan Maria chuan alai zon te nge chu khongai chin alo nei ve ta a kalchu arem ti ta ni
November ni som pathum zirtop ni chuan pitaka chuan Sofia te u nau hruai tur chuan an bodyguard tur aron tira chu chuan party na hmuna chuan karin a hruai thlenga a hmun an thlen chuan pitaka chuan a birthday lom na chu a beiro pui khop maya Maria le Sofia po chu an tum angot chuan anom thei tabik lova hole mai tum chu rei tak anom ta atuk zinga chuan an nu Teresa chuan a fanu te pahni birthday party akal chu an lo la homi lo ti chu a hreta amang ang ta hlea Sofia chu a han kola mase Sofia phone chu amut pindana alo riral rala an chuak tur man molu tuk chuan a phone chu a thei ngil pal ni nge in alanga Sofia phone atang chuan phone number rang a han en kual zunga pitaka number a mu vele chuan a call ta ngala a fanu te pahni chu party na an kal an lo la holo thule an omna chin a hriat lo te chu a zot ngala pitaka chuan a hriat mi lo thule a birthday party ya chuan Sofia te chu rei po om lova an hole wat thu tele mi pakhat kapan khuwa tanga local tenen an horual thu te alo hrila zon an ngai ani chuan zon puya in huam thu te po alo hril luam bok Sofia nu chuan Maria chu final year exam turin college akal ani ringa mase college avakal chuan zirlai dang te chuan akal lo thule police te hena report thuai turin an lo ron hloma ti chuan police lam hena a hria tirta atira chuan police te chuan chung nula te chu ruk bo an ni an ringa mase hun aliam deuh nu po a tlan na sum phut na emo an chan chin hriat tira ron be pop anom tak mi lo wangin an ngai dan chu an thlak le ta an chan chin chui zui na tur an remai lova mase Maria chu an rama chuan milar ani awangin an chan chin thar headlines alua khat ngal veka hei wang hian mi pui lama tang po in norna ana sadon ti hria in police te chuan chu case chu nahma sabera an da chu mai baka high level officer Leandro Osario kuta chuan hlan chhon ani tangal boka officer Osario chuan a hna chu muang chang lovin a tran tangal thuaya ahma sabera pitaka chu akoma a chan chu ani hian Maria te u nau chuan kapan mi ni om tak mi pa pakhat an zui thu a soiwang ani pitaka akom zo chuan party na akal ve mi then khat te chu akom ve le ta chung mi te akom na atang chuan Maria te u nau chuan kapan mi ni om tak mi pakhat chu an zui ngei thu chu a hreta mase chu party na akal ve tho pakhat chuan zandar som vela silai puak ri an hriat awangin party na kalte chu an tlandar tavek ni in asoya asoidan chuan Honduras a hian silai me pu hi an hriat vak ngai lo wangin tu main a chan po chian tum lem loin lau thongin an tlan chezo tavek ni in asoibok officer Osario chuan atira kha chuan chu kapan mi pa chuan Maria te u nau bo na chuan in nam hnoi na anei ngei haringa mase silai puak a hriat le ta ka chuan angai dan chu adik lo theiani ti hria in chu birthday party lomna restaurant a chuan ama ngei vakal tha in a hreta agua restaurant avathlen chuan anei tu Ventura Diaz le anupui an lo oma an hmel chu anel om lovin thu han zovel po chuan an chang thadu lo hle party an nei zan chuan an chokalama an nu pa chuan eile in an siam dai awangin engwak ma hriat an nei ve lo thu an soya chu mai baka an dor chung en chian po chu an phal lo bur mai ani chung te awang chuan officer Osario chuan chu mi te nu pa chu arin hlel pha hle ti chuan Ventura Diaz le anupui chu an man ta police custody an da ta mak maya chuti chung chuan dor chung chu forensic mi thiam te chuan uluk takin an en fia ta chuta chuan silai ka na hnu ma chu an mu ngal thuaya chulai vel bor chu ti fai ani ti an hre thei ngal mai boka forensic mi thiam te chuan chuat chu chemical mangin an han en fia ahma in thisen alokai to nge yani ti an hria chu thisen kai chu hruk fai ani to ti chu chiang takin an hre thei bok evidence an nei ta ka chuan
Ventura Diaz le anupui te chu zo na an zot le ta a police lamin evidence an mu ta ka wange ni Ventura te nu pa po in kumsang ni som pali November ni som pathum zirtop zan party na athil thleng chu soitur tle mazong an nei ve ta a Maria te unau bo atangin kar khat aliam ta a ma se an chanchin hriat tur eng ma ala omlo wangin mi puilama tangin lung oilo na lan tir na ana sa ema police te chu an nu chuina chuan thok chak lo le in thla da te pu ni in police te chu an nor na sa ta hle maya police te chuan pitaka chanchin chu an chui chiang le ta a tunma in criminal record alo nei to rengem ti chu an han en le ta a ti chuan pitaka hian criminal record alo nei to ani ti chu an hre chuak le ta a hei mai baka hian tual chunga damdoi hral chua chungchanga rin hlel ani ti le mi then khat bona chungchanga po rin hlel alo kaina sa to thina ni ti te an hre chuak ta zela police te chuan a bodyguard Valentine Maldonado chu an man ta a zo na chu an han zot vele a ma se ani chuan Maria te u naw bo na a chuan eng ma hriat a nei lo thule kapan mi pakhat an zui bak chu eng ma hriat lo thu a soi ve tlata ma se enge mo chen zo na an zo hnu chuan Valentine chuan birthday party zan chuan midang ho chu tu ma rui buai an om lo lain pita kai ro chu a rui le a abial nu Sofia nen chuan anin hau buai ta a Sofia chu mi padangin an lo chaya wangin pitaka chu a thin rim le a chu rui chilin Sofia chu a an khum ta hrep maya chu baka anaw Maria po chuan ama zana chete ma anei lo ani ti te in a soya Sofia nen chuan anin hau na sata maya Sofia in chu tianga a omani chuan a hosan mai tur thu a hril ta a ti chuan Sofia chu ho tuma akal chia chu pitaka chuan a hnung lama tangin sila in voiria zet a kap tamaya Sofia chu atlu topa chu ti lai chuan anaw Maria chuan a u Sofia chuat lai thi sen nena tlureng chu ron mungalin a ron buai pui ngala ma se atlai zo to Sofia chu a thi ngala Maria chu ring takina awa pitaka chu eng thil nge ati tak ti in azota pitaka chu an thil ti chu angai na hrelovin han ti chun zom mai turpo a hrelova a chi ai hle maya chuta Maria chu silayatin le in voisom paruk lai mai akap vele ta a party na local mi te chu tlan chuatumin an tlan dar tangala ma se pitaka chuan chung mi te hena chuan tu ma in an thil mu chu soilo tur le an soyani chuan tu na an thil muang chu an chan tur ani thu a han soita a ti chuan restaurant nei tu Ventura Diaz le anupui chu akova chuata thi sen kai te chu ati fai tir veka chumi hnuwa Ventura chu chung meiche pahnih ruang te chu atraka a in lot pui tir le a ti chuan a bodyguard Valentine nen chuan ram hnuai lama chung ruang te chu an phura agwa lui bul ram hnuaya chuan pitaka chuan an thlan tur chu langsar vak lo laia lai turin ati a ta chuan an phum ta ni in soya police te chu hmuna chuan rang takin an kal ngala ruang po chu an va muta ngal mai renga chumi hnu chuan pitaka chu police te chuan custody yakal turin an va kova ma se ta po chuan pitaka chuan abial nu le a u naw nu te chunga chuan engma ati lo thu le an chanchin engma a hriat lo thu alo soi le a ma se police station a chuan hruai ani ta thova a bodyguard chuan a thil ti zong chu a puang ang ti rin ngai na po a hrelo hrim ani media lam te chuan Maria te ruang an hmuna te chuan kalin documentary rang an lo ti chuak ve mek boka ti chuan police te chuan pitaka hnena chuan engkim an hriat vek to thu te chu hrilin midang inrol ve kapan atanga local nia a soi ming te chu hrilmai turin an hrila pitaka chuan mi rang chu a han soi ve takna a ma se adik lo vek ani ti an fin fia tha zela police te chuan sarchuaran an la chuaka pitaka in chu an vadap ta a party na a thom no hak le
Maria te u naw aka na silai te chu an va mu chuak ta a chu mai ba ka an ruang a phurna truck te chu an va mu chuak ta boka chu ti chung po chuan pitaka chuan ala phata zela Ventura Diaz le anupui thil ti vekani thu a soya mase police te chuan pitaka criminal record lo nei to te forensic mithiam te thil mu chua le evidence zong te atang chuan ama nge yani ti an chiang si ti chuan pitaka chu police se la tangin zela da turin an hruai chuak ta a chu thu an hria chuan media lam chuan pona an lo ngak thap maya pitaka an ron hruai chuak chu maktak main a hmel chu anui reng maya pitaka chuan rilrulam chian lo na nei angalan adu awangin chu tiang chuan mi a ang theiber turin a hmel chu a siama chu tianga atia mi a anga an ngai chuan an hrem na chu ati nep deuh baka zel aya rilrulam buai te en kolna hmuna anda a bei seiwangani ti chuan rilrulam zirmi te hnena an hruai ta a pitaka chu a lawani ti le trial nei turin engma har satna nei lo ti an ti chiang ta a trial chu sangni som pasari aprila an khopui tagul sigalapa a an nei ta a Sofia le Maria telaizon nu Karina chuan pitaka chu halaizon nu Sofia taksa le rilru lama nasataka ati rethei awang le inlai chin na chelutuk asiam pui awang te chuan a rethei ang bera tang tukura shrem a phut na sa hle a witness tam tak ko chua an ni a ti chuan a topa chuan pitaka chu kumsomli panga chung zel tang tura a chung thu rel sak anita a kumsang ni sompali Miss World thanna London aneya chuan contestant te zong chuan Maria hriat reng na ursun takin an hmanga hemi kum hian South Africa nu la chu Miss World ta than ani a Miss World bot chu Honduras a chuan kalin Maria le Sofia te hriat reng na school an sak tur thu an soi ta bokani ole tuntruma tan chuan khati zong kha nile phot sela video le peka kanin mule theu don nia hun man nuam vek ule